Vawiina HMCF Devotion hun hmangtu zawng zawng te Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Vawiinah hian Davida chanchin tawi tein kan zir ho dawn a ni. Pathian lehkhabu thianghlim i lo ngaithla ang u. Samuela pahnihna bung 12 chang 11 leh 12 thu hi i chhiar ang u. Lalpa chuan heti hian a ti a ni. Ngai teh, nangma chhungkaw zing atang ngeiin i chungah thil tha lo ka chhuah tir ang a, i mithmuh ngeiah i nupuite chu ka laksak ang che a, i vengte ka pe ang a, chhun enah i nupuite chu an mutpui ang. Nang chuan a rukin i ti a, kei erawh chuan Israel mite zawng zawng mithmuhah chhun enah ka ti ang, a ti a. He thu hi Pathianin zawlnei Nathana kal tlang a. Lal Davida hnenah a sawi a ni. Lal Davida hi Israel te lal zinga lal ropui ber a ni awm e. A lal laiin Israel ram a ral muang a, mipui an hlim a, an thla a muang a, Pathianin a lo tiam tawh angin amah dotu an hmelma te a tihtlawmsak zel a, a lal hun chhung pawh a rei a ni. Pathianin ka thinlung ang pumi a tih kha a ni. Lal Davida nunah hian entawn tur leh zir tur tam tak a awm a, chung zinga tlem te vawiinah hian kan zir ho dawn a ni. Pakhatna, a tana him lo leh a tana hlauhawm tlan chhiatsanna chang a hria. Lal Saula, Israel lal atan Pathianin a hnawl hnuah zawlnei Samuela'n Lal Davida chu Israel lal atan hriak a thi a, mahse lal dinhmun erawh a luah nghal mai lo. Filistia milian Goliatha Davida'n a thah avangin mipuiin an chawimawi avang khan Lal Saula chuan a thik ta a, hun remchang zawngin tihhlum a tum ta a ni. Davida chuan Lal Saula hlauin ama sahimna turin a tlanbosan ta a ni. Lal Isua pawh khan amah man tumtute, amah hawtute kha a tlanchhiatsan chak awm fo a. A zirtirte pawh khan an tana him lo leh an nunna atana hlauhawm an tawh changin an tlanbosan fo a nih kha. Thufingte bung 27 chang 12 ah chuan mifing chuan thil tha lo a hmu a, a biru thin a, mi a erawh chuan a tawn mai thin a, a tawrh phah thin tiin a inziak a ni. Ringtute hian thlemna kan tawh chang te, kan rinna tibuai thei thil kan tawn changin kan tlanchhiatsan fo a ngai a, tlansan lova kan kan tuar tawp a nih chuan sualin min hneh hun a thleng thin. Awm lohna tur hmuna kan awm hi ringtu tan hian a him lo fo thin a ni. Pahnihna, hmangaihna, lainatna leh ngaihdamna Davida'n a ngahzia hi ringtuten kan entawn a tha hle mai. Amah tihhlum tumtu leh a chhiatna ngawt ngaihtuah a, Uma zawngtu Lalsawla kha hun remchang tak tak a neih pawhin a kut hmawr pawhin a khawih duh lo va, Lalpa hriak thih chungah khan kut thlak a duh lo a ni. Hetah hian a hmelma chungah pawh hmangaihna a lantir tih kan hmu. Lal Isua'n hmangaihna chauh lo chu tuma engmah va suh u a ti. Amah zuitu leh ringtu intihte hian hmangaihna hmangaih hleih theih loh, rem hleih theih loh kan neih hi Lal Isua'n a phal lo. Mahni aiin midang tha a ngai zawk turin min zirtir a, hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni tih min hrilh. Pathumna, Lal Davida kha mihring ve tho a ni a, amahah sualin hna thawh chang a nei ve tho mai. Lalpan ka rilru ang pumi a tih ngat mah ni se, sualah a tlu ve tho mai. Bethsebi a ui re a, a pasal Uria indona atang a ko haw a, a inah haw a, a nupui bula mu turin a ti a, a thil sual tih thup nan Uria hman a tum a ni. Mahse Uria chuan a duh lo a nih kha. Indonaah a tihhlum tir ta a nih kha. Sual lian tak leh rapthlak tak a ti a ni. Pathian hian kan thil tih sual hi a hmuh hmaih reng reng lo va, Davida pawh khan a ngaihtuahna a sual lo awm kha kalsan se chu khatiang sual lian takah khan a tlu lo tur. Ringtute hian sual te takte pawh kan huat loh chuan sual lian takah min hruai lut thin. Mihringin min hmu lo a ni thei e. Pathian chuan engkim a hmuhin a hre vek si a, mihring chu kan bum thei, mahse Pathian chu bum rual a ni si lo. Pathian a thianghlim angin amah zuitute chu engkimah thianghlim turin min duh. Kan thil tih mai ni lo, kan ngaihtuahna te pawh a thianghlim tur a ni. Thil tha titu chuan a thil tha tih man, lawm man a hmu dawn a, thil sual titu pawhin hremna a pumpelh dawn si lo. Lal Davida pawh khan a thil sual tih man Lalpa hremna a chungah a thleng ta reng a nih kha. Tuma hmuh lova kan thil tih nia kan hriat hi Pathian lakah chuan engmah zep ruk theih a ni dawn lova, chhun eng ang maiin a lang chiang si a. Nakinah Lal Isua hmaah keimahni theuhin kan chanchin kan sawi vek dawn tih Bible-in min hrilh a ni. Sual kalsana hmangaihna nena thil tha ti hram hram turin Lal Isua'n min duh a ni. Awle khati zawng kha a vawiina kan ngaihthlak theih ni se, Lalpan kan thusawi te malwinsawmsak theuh rawh se.